nimin lama te mi mal thila buaina ne uneu ka ne wangin thon thu karon upload theilawa in mi ngai dam na le hriat thiam na kan dil ani e kalo ki re mai thai fapa chal denga bung som palina ngai thlang le zan rei lam to tak ni ma se si pui wal rual te chu mai che kia nga chuan lati ti ho lai lain an ral ven chu rin ain an lo ngor ve dai mai du zong zong soya an ti mam lai chuan che hau su ti thom lo chuak thut awang chuan an ti lai chu top chot hlomin an ma ni hual ti dewa silai hum mi som lai ron pen chuak an han muthut mai chu an phuna sa te e tu man thom chu tum hau su thom chu tum in omani vai chuan in thinge yang le chal de nga chuan ron ti chang fakin in man ron ai ho ang po kha helaya hian ron the khom vek ro u an ti zui le a si pui wal rual te chuan an siam hum ang chu the khom sap lomin an man ruate an the khom nu chuan chal de nga chuan akut chu chunglama han phar zawin tlang lian wal rual ron thum huk chuan ral veng ho chu an bo ne te tu ma thom chua ho lova met chimit vekin an bul tan na chu tluang takin an zo fel thei e ral veng te an da that nu chuan tlang lian wal te chuan di thom dim te a si pui kho chung chu dai lu tin tlang lian wal mi som thum rual zet te chuan si pui kho chung in hnuai thim chu belin an thu ta fur mai chal de nga te ero lal in lampan nalin zolbuk tua la po chuan si pui wal rual thu khom an lo la thanem phian mai chal de nga le anaw te mi som te chuan har sat na to khau lovin lal in chu anin dai thleng thaya chal de nga chuan anaw te mi panga chu pona lo ngak tura shilin midang panga te chuan lal in chu an dai lut don ani chal de nga chuan thom dim te a in chung lam chu dai lut dekin chuat laia lalnu dar thiangi le dar pui an ke le kut phuar be a lo mu hlom reng an muthut mai chu a phudor thei hial mai chal de nga chuan a hnunga ron zui tu ron kal ma saber chu lo nem ding chatin la ding hri lok tur chuan an hril zuya chal de nga chu dar pui lo mu hil sak chu aka hup sak chatin keima chal de nga an ti sapa dar pui har kokin chal de nga ming an hret hut mai chu mak ati in avalom tak em dar pui thom chu ho su chal de nga chon tile sapin dar pui nu lalnu pi dar chiangi po chu aka hup sakin thom chu ho lo chuan akai har le theita chal de nga chuan anaw te zinga pakhat chu dar pui le anu an phuar na chu phel tura shilin abak zong chuan lal khum pui lam chu an pan pheita a lal chong khu mate nu pa tui taka lo mu hil sak chu ne zeta an ka hup sak le mi in an chem pui hriam war mai chuan an shoka chuk tua nga zatin thom chu ho lo tur chuan an vo zui ta a lal fapa thang khu ma ero zolbuk tua lama om ve dein ala him hri don ani mel tlat mai heti la hian lal than om maya khosave upamin dam re chu azan mu theilo lo in letin lal in chunga phun le bul thom chu a hret atlat mai thom dim te a tho chuak thamin a kongka an nem kaw deka lal in kai ten bul maya mi panga lai lo ding chu a mu chiang ta kher mai le hoi zakin eng poni se zolbuk lama thu thlen phot fu dona a hriat awangin in chung lama chuan tolkir le in bang chak lam hnai ber chuat chu keu kawin in thuai lama chuan a pu thata zau mai le chak lam thim zual la ya chuan phim khur zeta helin a him deuh chin nia a hriat a thlen phei chuan tlan hlokin a man mo kher mai zolbuk kota wal rual thu thap te azuk po chuan
athil mu le ria chu soi zung in ral an ni nge po chu arin thu a soi zuya an ma ni lo bi reng tu thang ira le tlang khu ma chu putar thu soya wang chuan in mel zawin an tum aya ma a an chet atul don ti an hei ta hau lo zolbuk tuala walrual te po chu ding chuawin upamin damre thu soya wang chuan phok sha hlomin lal in lampan chuan an tlan ta huk mai ma se silaya puakta si pui walrual lal in lama man mo takatlan dor te chu an nu chon to lama tanga silai ron puak thua ya wang chuan an buai ta hle mai chalde nga te po chuan silai puak thuai thom le rak teng tung thom chu hreve thua in lalpa le lalnu po chu uluk le zola thunu nin lallu ka do zau pui maya chuan hruai chuakin an din hual ta thap mai le thang deuh hleka thang ira kuk roi thom chaldengan an hriat meu chuan chaldenga chu nui sakin thiana chu nuama vati om rui ve o ti sapin a khele sak thina zolbuk tuala si puiwal lal in lama latlan ve man lo tlem te chu tlang lian wal te chuan kap thal le thuai thinin lal in lampana tlan te ro an le him ta phian hri mai thim thama chuan si puiwal te chu pilbo thuai hlomin an ma ni ron bei thut tu te chu si puiwal te chuan an ve le ta chalde nga chuan an omna ngei po hi eng an chu wat ani lo chuan a him hau don lo ti a sherana anaw te pani chu si pui khon bol upamin lal in kiang loka ding chu hal turin an ti zuya hun rei po ani hau lo upamin damre in chu khumup mupin a eng ta hlua mai le mai eng pup maya chalde nga an hoi kwal meu chuan an lo tlai man teu kher mai pasal tha rum vungale wal panga lai chuan lal mual aron dai lut me khi alo ni a pasal tha rum vunga silai chu puak eng zokin chaldengan in hal tura akal tirami pakhat zok chu bok zui thopin pasal tha isilai kha so zui hau to su leya khan isilai kha i the tha thuai ani lo chuan in lal ngong hi ka zai nge yang le ron ti tu chaldenga o chu zan re to taka chuan a fia thake ko kher mai in kang po chu a eng tha to boka zolbuk nei lama chuan silai puak le thuai thinin an tho ma chuan an la in pom chil hau lo ti a hriat theya walupa tlang khu mai ro zolbuk nunga tol lut thuain zolbuk nung lambang chu sat pop huawin zolbuk chunga chuan alut fel der to a thei anga nula ho chu hruai chuakin a buai vek her mai lalmuala ding mek pasal tha rum vunga chu treng chuai ron aw lungin khatianga in phen na na midang mang dui lo khan mi pa le mi pa chu in ma chonang miang khatiang kha mi pa che dan tur po ani don am ni ron ti pungin in mal nuai chu achak hle ti alang reng mai chu tiang chu idu in lalpa le lalnu hi him tura idu ani chuan in khowal rual zong te kha lalmual ron dai lut vek turin han aw khom la chalde nga chuan ron tilet ve in pasal thalung fing to tak rum vunga chu thil ngai tu amuk hle ti hriat takin angoi ta wang mai le heta trang chia hian pasal tha rum vunga hian rol thar te emo ati chalde nga hi angai tuana athui hle ti aman tatlat mai si puiwal rual te hi lalmuala an om khom ngot ani chuan an tan chet lak ngai na a om hau to don lo ti la a hre chiang em mai si ekheia kan si pui pasal tha chu i por ve te lul nen min ma chon le ngam don si na nge hei in lalnu po hi a hrok ka zei do ne ti pa chuan lalnu lauti hria taka dingkur hlak chu aban puama chalde nga chuan apiai sakta ngek mai lalnu na tilutuk chu tre thotin
lalnu tre thot thom pasal tharum vungan an hriat chuan a khua le tui a hmangai na le an lalta na anun hial ada kham ngam zia aron langta pasal tharum vunga chuan a naute pahni hne na chuan thanglama in ve mek te chu top tura hril turin le si puiwal te lalmual kal khom vek tura aw khom tur chuan atir chuak ta a pasal tharum vunga mitir te po chu aw thalo lovin tle marol thar deuh te phanchang to tak te chuan lalmual chu anon dai lut ta chaldenga chuan lalmual kil in pakhat chu anaw te chu haltir le in lalmual chu a eng thata kher mai thang irate lamero ron in lan mai du lovin lalmual hual zong chuan anin sem dara tuna azet chuan si pui khua te chu tlang lian khotan chuan bel chung sa an nele tareng mai heile si pui wal te chu kan kim ta I thu tiama I dingam le don si na nge pasal tharum vunga chuan ron ti let ve in chaldenga chuan lalnu pidar thiang I chu mel zawin lalnu ka lo ang to si a an ni khu ka ma chon nge atul don ani an ti chuan lalnu po chu lo bu ngatin chaldenga chu aring tok tle ti a hriata dar pui ero zam na in man na sa le in a khur na sal tuk chu atlu lo chau hi ani a chaldenga mel po en ngam lo chuan chaldeng fim khur la o aron ti ve ta sapa chaldenga chu lu ka do san atang chuan in thazo ti hriat taka zuang thla thawin si puiwal rual lalmuala ding khom hung te po chuan thut mun remin an pasal tharum vunga chetla chu mu mai an tum ho lo ni hian alanga wal upa tlang khuma ero in fim khur emin tlang lian nula ho chu mun thim lai ber chu puin alo biruk pui thunga nula ho hne na chuan thom chu ho suo ati jing boka an thom po chu are thakhop mai nawa pasal tharum vunga ima chondon ti hriala fim khur hle ang che pasal tharum vungan aron ti chuan mai thai fapa chaldenga ma chon hi thina aniasin chaldenga chuan nui sang aron ti let ve in lalmual engkul maya chuan khochan walte pani chu anin ve kwal tran ta lalmual zau pui maya chuan zuang kwal dun zak zakin an chem vei chu po arang dun zok hle mai pasal tharum vunga po a che dana chuan aril ru a fim thati a hriat hle a chem vei chu tin mai chuan nuk nei na lai zona hlir ron pan chat zelin chaldenga hi atuan rang em lo se chuan atlu to nge yang le dar pui tang lu tuk chu lo tele that thinin alo in hum ru ve na sa hle maya pasal tha rum vunga chem ron vei chu zok na lakata chu chaldenga chu in veng seng ta tlat lo mai pasal tha rum vunga chem ron phe voi chuan chaldenga mal pui chu a at kak ta duai mai le chaldenga mal pui tang chuan thi sen tharlam zet chu ron luang chu ngal ngu in nawa in veng khwim khur ro ka ti che kha I in thla da zeu ani chuan I tlu to nge yang le pasal tharum vunga chuan ron ti in chaldenga chu lo nui sakin amal pui veilam ka khok chu azuk bi zawa pasal tharum vunga chuan ahma iron ngam zual savin chaldenga bai sai chunga lo in veng zel chu aron bo na ta kher mai chaldenga po chuan a chem chu vei chuak ve mol ma se ma ason mai thei bik tlat lo pasal tharum vungan aron bo nat ma wang chuan chaldenga chu ake chep sualin atlu tange nge ma se pasal tharum vungan sa zui zot tuma aron bo zui le lai tak chuan chaldenga chu lo lum son zawin niam te chuan a chem vei chuak ve zokin pasal tharum vunga chu akai za tha chu a thapuya chatti hriat takin arita thot mai le pasal tharum vunga chuan ake dinglam chu khai vu in amala chu abu deuh luk le nga la
chaldenga po chu ding chuak le thua in pasal tha in pe mai ro chu ti lo chu inun ka zu hau don lovania an ti chuan pasal tha rum vunga chu tho hokin thi son ro ti tuar pa chuan a chem aveile ta zok mai chaldenga tan po hlo om takani ma se phim khurna hlo hau lo chaldenga chuan a chem chu rang taka vei chuak ve zokin pasal tha rum vunga tu khum thlung chu richakin pasal tha rum vunga chu budeu nga in lalmuala chuan a bok tarup mai chaldenga po chu a chaw ve kher mai chu lalmual eng pup maya chuan nek liana mel chaldenga chuan a muta hau lo mai le nek lian ron chuak ve ro le tia auji tuarin ma se nek liana mel le thom hria tura om tatlat lo lalmuala si puiwal rual thu nguk mai te chu thok le khata ding rual suawin alai hol dewa ding oteng chezet mai chuan bo ang o ati zui ta thut mai le ma se lalmual sir thim lai atang chuan silai ron puak eng zok zokin si puiwal rual te chu an tlu hlom le nok thina thang ira chu kuk ruin bo veang le aron ti ve ta lalmual mai eng pup maya chuan thin rim na in athunun mek si puiwal te le tlang lian wal te chu an in nuai ta mi mai le thang ira po chu tle ma an buk na lai zela chuan virzuk zukin atal na zon chu akole duak thina na tuar te rong thom te in sa dile chok thin te chu arap thlak kher mai heti lai hian thim po thin tran to in wan chung sa nga po arsilian zual deu chau chu an lang thei to a lal chong khu mo po tu na zet chuan lal muala akhowal rual te din mun an thlir wang chuan bei sei na anai chau ta vio waniang chu tlang lian wal te u du tok to te u kan tlome atita chul mai lalnu pidar thiangi po chu lallu ka hmor lama chuan ron ding phein ka khowal rual te u i du thok hri photang ule tia lalpa chongkhu malam hoya in her le in chongkhu tuna i khua le tuite din hmuna tang hian i khowal rual te chet lak awanga kan tor na nat zia chu i hre thiamang chu mo ti pa chuan lal chongkhu ma chu a beng ta thuai mai le ka wang khu aka in nga na minun ngil tak le tu ma poipo soi ngai lo engemo za chu i wal rual te awang hian an nun an chana sin ka wang khu a run nuam hlimnui thom chua thin na po mai wa pa chang zo vekin tuna hian chen na tur le muanga zal na tur in po he kan tlang lian wang khu a hian a om to ho hleinem heng zong hi irul zo don em ni riluna ti hria taka ti zui le in lal chong khu ma chuan tlang lian kho chunga a thutluk na siam chu a poizia a hra chiang ta hle mai lal chong khu ma chu lalnu dar chiang i ma a chuan thing thirupin lalnu imingai damna sang berkadil tak zet che ani e khongaya che tho zui to lo ram turin ka ngen chewani atulani chuan thutluk na dik lo siam tu kei nge hi kalula mai ro ti in chongkhu mat chu athil lo ti to a chuan a in chhir tak zet ni hian alanga lalnu pidar thiangi chuan chaldenga chu abula chuan hui phein chaldeng engtin nge kan ti ta kang le an ti zuya lalnu i thutluk na ani e khuwa hi hali ti pon kan hal ve mi mayang chu chaldenga chuan ron ti ve in lalnu pidar thiangi po chuan thutluk na han siam dan mai tur chu a hre thiam lo kher mai wal upa tlang khu ma po anula biruk puite nen chuan lalmual lam are deuh duak to awang chuan a him to nga in lalmual lam pan chuan anon in zui chho tham hloma si pui khua te hi nu naw le tle ma kumbi tam to ho te chu zan lama khan dai lam pana in thiar fi hlim vekin hemi awang hian si pui khu a hian nun chan po an tlem pha ta ani khua te an en chian deuh hnuwa
leilung te an lan chian deuh hnu chuan khaw hnih wal te a chuan nun chan an lo tam kher mai si puilal fapat thang khu mangei po zolbuk tuala silai mu tong masa zinga khan telin nun chan masa zinga alo tel reng hi alo ni a nek lian a ero an din mun an thlir wang wang khan khuwa chu asan mai chu himzok dona a hriat awangin arukin alo put bo dei hi alo ni a tlang lian lalnu chuan thu soizuin mihring nun na hi alu a poisoi ho lo mitam takin nun na an chan fo phei hi chu apoi em ani chu wangin tu na he si pui khuwa nge ya si pui wal te le tlang lian wal engemaw zatin nun an chan na hi top to sela amaro chu in rul let tum na emo phubalak du na thinlung in puani chuan he si pui khuwa hi ding le to ngai hau lo turin kan siam to ang cheu an ti chuan lal chong khu ma chu lom luat awanga hnuk ul trevin lalnu kan chunga I that na hian kan valom em in chunga ngai dam ka dil na le lom thu ka soinan karan rual nei ang le karau hlu nei te hi in hon vek don nya ron ti chuak ve in ma se lalnu pidar thiangi chuan chu tiang lam chu a hoi mel lo kher mai thunga khuwa min hal sak veka wangin bu ei tur ero kan nei don hau lova chu ero in tina bu zema mi rutin kan khuwa tlang lian lama kan hon angai dona abak thil dang ero kha chu kan la hau don lovani lalnu dar thiangi chuan ron ti le in boruak po azia chhota hle mai hun le ni te liam zelin fur tuilian po in kor lian deuh le tle ma kor te deuh kam te chu rut seu veng vungin kumin chu eng ti zai zia nge ni ruwa tui atamin dai vel han wa chu po achak om lo kher mai tlang lian lam te po in te din thar le in khote takte lanima se an in lung rual na le an in mangai tlan na chuan phuar khom tlatin khonuam tak zong an ni le to lalnu dar thiangi ruwa man na in nula le tlangwal te chu nupa in siam tir zungin voi khat fashin na tura dulko lua kalher nu po tlang lian khuwa hian an om nual ani tlang lian khuwa hian a khongai tu chuan silai atam dai maya si pui khuwa te kha silai tlem pekir le in abak zong an khom veka hun rei deuh liam ta a pu ka an silai da that phung som zet kha zukla chuak le to bokin kho chung ina ta chuan adai zai thei ang bera sem darin khota takte ma ni se zuam sual ol tak tur an ni dar pui ngei po hian chaldenga adu na hi lan tir fo ma se chaldenga thinlung chunga mai thai fa pa ani na chuan ladai dan tlatin chaldenga ngei po hian a huat lo zia tilang ve fo ma se khum pui han kai dun meu tur chuan thu top an na siam thei ri lawani tlang lian khuwa atanga an nun zuwa an chhuwa tir tak khon bol upamin suak la late chung po khan hriang zau khuwa belin engtik lai po a mithuak fim putlat chi ani boka hriang zau lal kap ki ma po hian aring tokin khon bol upani na hial pe in aro rel na konga po thuak that bik na hian puin lal kap ki ma thulak na ani chhota der mai nek liana put chuak ta po khan pan tur lam hремai lovin atong to wa chiam maya ato pato pa chuan hriang zau khuwa hi in paltheng lolin khon bol upa suak la la te mel an mu nu phei chuan athla muangin a tho huai mai apa upamin suak la la hi bel zui chatin hriang zau khuwa hi nuam ati zui phian le nga la hriang zau lal kap ki ma po hian a upa suak la lan thiam tak taka nek lian a chan chin an soi nu phei chuan a khonga I hle maya tlang lian khuwa te an lal chal ne ka chunga an se dan upa suak la lan an soi le nu phei chuan
tlang lian khua te hi zil na pek lek tul ati ta kher mai riang zau lal kap ki ma hian a khon bol upathar suak la la hi a ring sual nge don ni in ala nge riang zau khua hi kholian pa ngai ve tak an ni a in zani an tling thuak nge nge a pasal tha tia soingam po hi pahni na in rang do la le ral that chunga te an ni a riang zau khua ming than ti zual em tu buan chak thom lian a po hi awang lai tak ani chawa henga pasal tha le buan chak te awang po hi ani ma na le lalpa kap ki ma po hi chapau lurin tu ma han za der na le tongkam hoi hom han man vel po hi tul ati hau lawani upa suak la la hian khongai thala tak takin tlang lian khual ten an chua dan chu afa o lo mai boxi a lalkap ki mahimi chapau mi tak alo ni kher bok nen tlang lian khual te hi zil hau po chu atum ta ut fau mai wang pui kho thiang rui mai chor thla pui eng hnim rui mai hnuaya chuan chal deng le dar pui chu chal deng aten tlang lian anon dai lu le hlima apu rozi kan kho a chuan puina tlanga nge khan thudun ranin ngur pui mual vel te po chu zan thla eng chuan a chhun hnim ruya sakhi zan chuak ni nge tur po chu hugle pap pap thinin van chung sanga sik pui kong in kham tran ri riak te chu thlir dun wangin wabak thir cher po chu atul nganga niang chu chol mu mal po nei lovin a ram le char thina thlifim thole heu thin te chuan an chuan na tlanga phul dok sang zual te chu chem kur le del thinin amoi na ti zual tura chu chor thla pui eng rui mai hnuaya dar pui hawar tha ron lang le zau thin te chu chal denga chuan thlir nuam awati tak em dar pui chu chal denga om ngenga thu on dia in alung oi hlia ti hriat taka boruak hib le wang thinin chal deng heile chen hi ilaka in thup hau lovin ka che zia thlengin kalan tir thina ma se enga tinge tongkam khat po a min thak lel tu i soi ngai hau lo ni nge i thin lung lua tu leng dang i tong to zo kem ni aron ti tap hong mai chal deng a chu nui sakin dar pui ke mei thai fa pa chal deng a hi kani na hian min del na maten ni dar pui ka ngai ve vong thin che sin chal deng a chuan ati chuak ve ta thu tam nga dun viau lo ma se che zia thlenga an lo lan tir fo to na an kar mangai na chuan chu phul na nem chunga chuan dar pui chu kuai thlu in a om bor ko la mai ron nok le tal thin tu chal deng a chu atak sa thlop zai chuan akwa beta chai mai le chal deng a po chuan a kong tui thau thu a in tuna zet chuan che zia aya thuk jok thisena in thlun zom na an nei ta zan hun po arai ta fu tia chuan in ku ariala tlang atang chuan chuk thladun anin thlak lel na le anin mangai na hi an puitlin thayangem le tlang lian khuwa te hian tun din hmuna hri chuan zolbuk po nei lovin tlangwal ma nia parol po an la om nual maya ma se an tai ma ke ma wangin tu ma ai bar konga han nu fual bi kom lovin anin tau del rufu hlom mai sala thei tak la an om nual awangin ran vulte la nei lo ma se sa an hniang narin sakhi chau po kap om se in tina in sem dar zelin an indom ton tha em loma chal denga le thang ira wal upa tlang khu mate hi lalnu pui bom tu ber le rorel pui tu ber an ni a wal upa tlang khu ma hi atlom ngain alo fer kher bok nen wal rual om ang te po chu a uap tha le mai zan khat chu wal upa tlang khu ma chu thang ira le chal denga te ina chuan ron leng lu tin an mani phu lo chuan an ti muk ve kher mai dar puite na kho samek tlang liani so thang ir i kher thu thei mai lo mo
tlang khu ma chuan nui deuh ru chunga ron ti in thang ira chu a hoina sa te e valu pa in soita ka chuan a tha viu om take ka ti thang ir nula ma a te hi chuan nui huwa lo turania chalde nga chuan a ron ti ve ta a thang ira lai lu tuk chuan a lei chu a hluin valu pa le chalde nga chu amel rum te asin ma se aruk tak chuan a hnial ho lo thunga chalde nga chuan thang ira chu i hnial ho lo ani mo ho te valu pa ani hian in lo ngak sela i han rim sak nge te ang chalde nga chuan ati ta luai mai thang ira chuan a tul mi lo ani o lo ti zuai ruwa in kalma se poi ati lo mel kher mai valu pa po chuan ti to i han kal chin hrim te ang ti in nui ru chung chuan anin zui chuak ta nge a valu pa le chalde nga chu lal in chu kai zui tua in dar pui po chuan chalde nga an lo mu chu nui varin a hlim mel kher mai thut mun te an han rem fel nu chuan lal nu pedar thiang chuan chalde nga le valu pa chu trumdang an ron chuang kai nen an zia chu adang riu hian a hria a tun trum chu in mel lan dan adang riu kan hria chu enge thu poi pang te a om tam mai am ni lal nu pedar thiang chuan aron ti chuak ta nge a valu pa tlang khu ma chu nui du ho lova in ti thu pui fu zetaron tong chuakin lal nu engdang vak chu ani lo hei tlang lian hi thang ira khuan a minglam meu hian a soi fo maya tlang lian hian mit mei a mu ero kan hre ho lova chuti chung chuan tlang hian thang ira khu apom thei mai lo mo ti in kan ron lu top ani hi valu pa chuan aron ti ta tlang lian chu zakti hriat taka chuat lam bia kun chalin a hoi chuak ngam ta ho lo mai le lalnu po chu ron nui chuak ve hokin ohoho tlangi te chu in valo in zep thei em ve mole an ma ni berin an nial lo te chuan mak pathar kan nei don zuk ni renga ron ti chuak ve in eng po ni sela chung kuaten kan lo soi ho ve anga thutluk na chu kan la soi ho leng chu lalnu chuan aron ti zuya thu noi te soya an ti le nu chuan chalde nga te po in lama chuan kir dun le in an zuk thlen chuan thang ira chuan a ring alo fan na sakher mai thang ir tlang liani chuan wal dang chai lai alo nei ru reng alo mole chalde nga chuan thu tak zet hian ron ti lutin thang ira chu bang chak lam hoya in her futin apoi lo chu ati ta muk mai chalde nga thu se wa nga thang ira kho sa zia chuan chalde nga le valu pa tlang khu ma nui bom chu a hol ke aniang chu nui za in sum zo lo ti hria taka nui nging dun charin thang ira bang chak lam hoi a thutum bur mai chu chalde nga chuan a hnung lam atang chon kok le zau thinin wal upa nen chon dul dom mewin an nui buta tlor mai hetiang taka an nui zat ni po hi an la tong lo hial o me thang ira chu thu dik po hril ta chuang lo chuan thu dang pet ka in sapelaram chu an chak thu te an soi zuya chalde nga chuan man ni chu kho chu chong lam mual so ka fang kwa le ka tia khi thei kung pui ra hnem zet mai ka pal chuak lol maya sakhi nu te la chu du thu sa min atam niamole kong tum te om rek ruakin pakhat nu ma mai chu ani hau lawang le an ti chuan thang ira benglu zong an soi ta boka aron phur thar le ta sur khop mai chu alam mual so sa hian an du khopa somi siami patlang na kham hnuya si po so alun thin khop an tiesin khuate hanwar le sela naktuk lai lam chu song lai mual so i fang te ang u walu pa po chuan ron ti ve in an thu arwal tlang le ta hle mai atu ka chuan ma taka inzui chuak lomin tlang lian kho chuan chung chua lam mual lam pan chuan an inzui liam tlang ta a khodai hnai mai mani se sakhi nu le sajat nu te chu alo tam kher mai hi alo ni a chua lam mual an chuan kai nu chuan
kalna tur munte in semin walu pa chuan siami pa tlak na ko hnuai si chu apan ding tan ala chalde ngapon khi thei kung kha pan ve in thang ira ero mual mong lam hru tum chuan aliam thathunga chalde nga chu amania thangte apur sa chuan kai thuain sakhi po hi aron kal hara ring hau lawani ni po suk chen vel chawin ala liam lo tia chuan chalde nga chuan thom ri le rak rak thin chu hria in tlang dung hriam lai taka sakhi zang hang lian zet mai ron sen phele zau zau thin chu a mu thei ta asilai po chu sakhi ron kalna lam hoi chuan herrem hretin sakhi chu alo ngak taran mai le hun rei po ala liam ho lo tia chuan sakhi chal ki war tha to chuan a beng ron phut lau lovin dak fan iaka na len le vat thinin aron film khur mer khel mai tlem aron pen le hret tia chuan anak pek zong chuan aron ding ta chai mai le uluk takalo tin wang tu chalde nga chengrang chu a autaroi mai chu sakhi po chu zuang zokin chalde ngan thangte adona bulse ta chuan aron lum thlata hon mai le ake malam chu phiet le zau thinin chu sakhi chu athorita shroi mai chalde nga chu nui sakin ka van nei hle mai a anti zui sapa athang te to atang chuan chuk thua in sakhi ke chu phuar molin in nga khom na tura anti lampan chuan ain ak chhota zan mai ni po aliam don suar to tia chuan wal upa tlang khu mathang na lama chuan silai aron puak toy ve tak mai chengrang auro la chuan atum mathel hau lo ti la achiang reng mai si a khu athim deuh chul to tia chuan thang ira chu ron ti pheilung lungin wal upa silai ri a hriat khan thang ira hian a han po chhoroi hi alo ni a sakhi pui lian zet mai ron vu in an han in mukhom chu nuam an ti tlang te asin phur zeta kho chung lampan thuain kho thim mup nuaya kho chung in dai lut an ni boka tu man lo mu hek lo le chalde nga te ina chuan an sakhi ka chu mudun ranin thang ira chu kho chunga chuan vei kual thuakin sachan pui tur chuan asom kual zela hun reilo te a chuan tlang lian in sang atang chuan pakhat te a ron thok chuakin sa po chu an chan zo ma kher mai lim taka nui ho le dar thinin hei takhi tlang lian khuwa nom em na chan chu ani wang pui o len lai te ani boka tu man na lung kham em tur nei hlom hek lo le atu ka po chuan a thenin tua thing te fomin a then ten in chak tur chuin mani tulti lam zong thok chuan hun an mang hloma ma se tlai lam aron her chuale meu chuan khual chhon tur an nei tatlat mai pasal tha hruang hrau mel zet te chuan tlang lian khuwa chu ron dai lutin nek lian a bok kha aron in lan le tatlat ngoi renga lo thli reng tu chalde nga le thang ira chuan nek lian a mel an han mu tel ta ka chuan khual tha an ni an ring hau lova an silai le an chem pui te chu thua in aruk tak chuan an in ring ru ngal kher mai tu na tlang lian khuwa ron dai lut mek tu te hi hriang zau khuwa te ni in tlang lian khuwa te zil hau mai tura ron thok chuak an ni awangin pasal tha sang dola le ral that chunga nek lian le wal panga te chau an ron thok chuak hi alo ni a tlang lian khuwa hi pasal tha sang dola ten an han mu chian nuwa phei chuan nui zat hle in an tham lo lut hle renga nek lian a chuan so lal mul chu ani a so lal in chu ani nge yang ti ya pasal tha sang dola te chu ko mu thua in nek lian a ko na lam chu an pan ding tanal mai ma se kho chung aron dai lu hlima tang khan silai do tin atin reng to hlom ti hi an shelo ani chal de nga le thang ira po chuan lal in kai tren bul maya chuan thut mun rem fel der to in chung khwal pasal tha te chu an lo ma chon nge do ne nek lian a bok mo
helai thleng min ron pan le hi avalom om ve o chalde nga chuan nel om lo taka lo ti in hei hi chalde nga chu ani hi chalde nga kok vu chung chuan nek lian a chuan an lo ti let ve thua ya pasal tha sang do la le ral that chunga chu nui hukin hetiang no pang khoi mo kong in da le ti ya ol sam te ya pel mai chu an han tuma ma se chalde nga le thang ira silai ko dot chuan ama chon tatlat mai engti tura kan wang khuwa ron in dailut nge in ni chalde nga chuan nel om lo takalo ti chakin mai che chuan nang kha kan be pai hau lo chana wa ral that chunga chu ron ti treng chuai in lalnu pidar thiangi po chuan ngoi renga kai tren bula in chal mek te chu lo ngai thakarin nek liana ming an lamrik tak zo wang khan thom aron chu adu mai lo hi alo ni a pasal tra inron kalchan in soiphot lo chuan lal in hi in dailu thau lawang le pen lui han tum chin ula chalde nga chuan tile in pasal tra sang lo ta chu lo nui hukin zil hau mai lova thunun in ngai ni zok hi ti pa chuan pen lui an tum rok mai chu walu pa tlang khuma over rai mai chuan lulul chua ho suang cheu in nun in la hlut ve ani chuan khua hi in chua san thayang aron ti vot ve ta rai mai le pasal tha sang dolan an hnung lam an hoi kwal meu chuan atum lo top thil a mutatlat mai silai phung choi chiawin an lo hual tuau to reng hi alo ni a an din mun a thadon ho lo ti po chu a hre chiang ta hle mai hriang zau pasal tha te kan ni a tlang lian khuwa te hi nun rong taka che tho in china wangin zil hau tur chewin kan ron thok chua kani sang dolan an ti chuan nang ni zil hau ngai kan ni hau love nun rong taka kan chet na po om hek lo kha nek lian a kha apa chal ne kanen finger vek taka kan lalpa lian vunga an sai hlum nara kan latel chho mek ani hi chal dengan an ti le chuan pasal tha te pani sang dola le ral that chunga chu in mel zawin an kholama an thu hriat nen chuan a in person an ti ta hle mai ani takreng chumole wala te u in silai kha da thla ula thaza in dorang miang pasal tha sang dola chuan aron ti ta ma se ral that chunga ngai dan ani ve ta hau lo mai sang dol pasal tha emokalo ti thin che a iwalo nep em ve mole kha pasal tha tong dan tur po ani dei duai lo ve sang dola mel rum ul chung chuan ral that chunga chuan aron ti ta rala pasal tha chuan tul ho lova kan kam kan thla mai tur ani lova om zenei ho lova che tho phei chu kan ti tur ani hlek hleinem aron ti vin ve ta that mai le chalde nga chuan pasal tha sang dola thu soi chu adik ati in pasal tha sang dola chu angai sang ru angreng kher mai nang pasal tha do zep zet khan ka zile te min te ve khang langalo lal thu chuak zom lova kan lalpa i phat sana wang hian lal chuan i chunga hremna apenge yang che atile ta tun mai le kan lal kap ki ma chuan adu to kin hremna chu ka chunga le kang miang tul ho lova chet lakhi kei zong in ka ti ho lawang le pasal tha sang dola chuan ati ve ta mi mai tlang lian khuwa chu soi lo pasal tha te pani in kar thlenga a buai tak nuai awang chuan ral that chunga chuan nau te u ikirang u sang dol i thang in nang chu ron thangang che atita mi mai le nek lian a kha chu in hruai kir thei to lawang ron zon chua ka tum lai me ka ni a chal de nga chuan aron ti le tatlat ral that chunga ngei po chu hoi kual ruain an ma ni lodin hual tu te chuan silai an hum fur mai si a ti ngai na dang om hek lo le nek lian kan ron lam le thua yang che ti supin dai lam pan chuan an liam san ta dai mai nek lian a chu amang angin a local tel ve kher chu poi ati ta vong kher mai ole ti khan bung som pali na chu alo top le ta der maya ngai thang no min ti ngei ka ringa nimin lama te video kan
ron upload theilo wangin in mi ngai damna le hriat thiamna kan dil chewa kan video te min lo like a min lo share sakzel turin le min lo subscribe sakzel turin kan som chewani in zawa in mang tha le vek ule